Aril ru chu adam zan lo wangin zute a in pha a secretary chuan in then chu tha a ti lo thu shilin dan a lo tum ve thunga ka thei to pin aril ru min ka tum thina ma se ka be dong to ani be chanan a ti lai chuan alu alo hai chai chai ya a hun kal to angai to chuak pa en kol lo fa pa mai mai ini kha kan bula le khazir ve tlak po ini lo tia a thian ten musit taka an tong khum lai te chu a hre chhuaka chuti lai chuan lal fanua lo kala chung ho chu lo vawin be chen an hena chuan ngai dam a dil tir ta a naupang te po chuan an lo hlau hle chu nu te chuan a zet pen den aur lai chu be chen an hena chuan a pe nge nge chu naupang te chu Jasmine ni hi ani a khati lai khan princess we yengi ani kan ti to kha be chen na po chu a thil sha chwa wange a zu in wang zok a cha thla zui ngal a tu kha chuan Jasmine ni le chenga te chuan kot kota chuan an in then na boy pui turin be chen na te chu an lo ngak ring to a in lo thleng don to em in varai ve ti in ava khol deuh chen an ni la chu amwang thei ang berin kar chuan an lo tlana boss in then i du lo te chuan in nu chu thadewin shil mai la secretary an alo ti chuan tunge ka du lo ti min phu lo be chena chuan alo ti deuh nge ya tlan chak ero chu a phal chuang si lo a she lu tuk chuan hun chu ti khotlai phet chu atum ani reng si a traffic a jam na salu tuka an ti ve zaya na thok te po chuan voin chhun lam chu kan in khar do na naktuk lama in lo kal le mai don nia ti in an ho san dai to Jasmine ngai dan chu ani lo kher maya ina chuan ava ho a be chena alo om si lo sia lo chuan zana po an pu chu alo ho don lo thu alo shil min pum pel dan chu ingai to ve khop mai mo zana i lo ho lo chuan naktu ka kalo zong chuak tho thawang che ti in ama le ama chu a in shau sa khur khur mai chua e lai chuan chia hlo nu khan kapi kapu chu nang man be mai la in chan chin a thalo zongin a thang na sabok si a ti in ama phone alo pe a ka phone to reng a off la dalom a ti chuan a secretary be mai la alo ti le zel ava betangi ngi a khonge be chena om in chen adu thua soi ni lom ni ti in a por ngal hle a kapi tunlai chu boss si a hna a buai theilu tuka tia alo chan chuan ani chu tuna inge ti meeting anei meka ti in a chang ta ringota anin biak lai lai chuan office a chuan alo kal chil le si rangdewin secretary chu atlan chuak ngal vut eheu meeting chu nangma che in ilo nei ti na em ni avati lut ngal bor bora ka nei zo cha lom ti in be chena chu alo in soi filim ve thung nimin ni lengin enga nge ilo lan lo in chen i du ani lom ni kha sign mai ro ti in chen na le kha chu alo phor chuak le ta an pi chu alo lang ve wata engmo in soi in chen chu in tum tak takamo min thi tir thuai don ani hi nangni nu pa hian ti in lu hain atludon tamai doctor an ko ngala heart attack ane ani hi damdoi kawala nge ti in a chuak le ngal pi berimar chu Jasmine ni chuan alo dek wata ati der ti a hringal kamong nu in atupa a then don ani chu afa pui tak em api chuan alo ti le zaya be chena po chuan ni e Jasmine kapi hi damdoi in atangin alo chuak hlim hlolani hi tuna chuan aril ru kan ti ha thei lawang chu wang chuan in then chu tiri lo mayang o alo ti ve ngal wat pi beri po chu lo in rol le in boite inun hmasa a khan be chena hian ati du da viau che ani mai theya ma se tuna chuan engtin ma atina to lawang che keiman ka chan ze lang che chance pele shamro ti in alo ngen sak ve bok khola don ta ko wangin Jasmine ni chu a chuak zuya be chena ero api in azil le shep me che fel tak nu puya ineya duat hle to ang che tunba khi chance inei to lawang a viau su ti in
a hau duh thaw khawp mai Jasmine ni kha chengan alo khawl chu ni in voina Mr. Runga Treasure Fair a awm dawna min kalpui ang che alo ti chuta chuan Prince Regent le Princess Weiyang te thil hlu an lei chhuah te chu an pho chhuak dawna an lo phum dun ngi ani awm e ti in a hrila an phum dun emaw ti in Jasmine ni chuan mak alo ti hle a ani nei hma khan princess kha athidai ni lawm ni ati chuan ishakim lo ani chu princess thi hnu khan Prince Regent a khan secretary an alo ti chuan chengan alo pot chata kala hun to e alo ti dai Bechena po zialui chuan Treasure Fair a kal tur chuan alo som ve meka ngoiro kan nu kan belu kange akal ve du takin ti in khola tuma in nu te chu chenganin an kal dei to zialui chuan alo ti wat ama thil hlui ngei kumsang khat nu a han hule chu Jasmine ni po chuan makdang dai ati khop mai an chanchin an soi te chu angai thakara Prince Regent a khan a thi hnuwa khan a tablet chau chu nupuya tan alo la nei du tho ti chu a sheboka makati hle Prince Regent a chuan alo hmangai tak tak ani te chu a ring ta a chuta Bechena po chu alo thleng ve ta angai te bukin somi le zialui te chuan an tongkam mei le chem hriam tak tak te chu an lo chhak chhuak le ngal bor bora Jasmine ni tan hi chuan om pho cha tak lo in dan na tur le ngun hnam lo vai per pop pop na tur hi a in bel reng angai hi ani deuh top mai ne tu zawk ni tum ta reng reng zialui chuan chengatan treasure hunter ini ti kalo hria a in elila heng an thil chhop chhuah zinga hluber hi in thlan chhuah sia kang hmiang ti in alo chauta zirna po nei lo chuan a hriat ang chu a hre dawn lo ti a hre kara ti chuan Mr. Runga po chuan thu chhuah lo siam zui ve ngalin chung an thil pho chhuah zinga thil hluber hre chat hne na chuan billion som project chu pek alo tiam ta a in elna chu an tan ta chuta tak chuan zialui chuan chenga chu awa bek bor tangei mai ma se jade pendant chu alo phut ve thung tuna chuan ka nei lo ma se Bechena hi ka nei huna chuan ka pe the nge yang che tia a chan ta ka chuan thil hluber tur ni a arin chu a hrilta a Jasmine ni po in a en kwal ve dan dana bom lian pui pui zinga chuan a te ber chu a thlang tanal mai Vaseman to tak tak po a in hung tlar thluah bawk Mr. Runga po chuan mami kha ber kher kha chu thlang du chu in chirangi o alo ti a in chir lowang hei hi ka thlange alo ti tlat thung zialui ero chuan thale arsilem chuan na vase chu alo thlang ve thunga million zaman hulai mai alo ni aman to ber ni in an hrehluma lompuina thu te an lo hlan sap sap somi chuan khatiang bom kha enga tan nge ikin reng paidai ro ti in Jasmine ni bom ken lai te chu alo hnol thlak sak popa a u ero chuan alo hau vata Jasmine ni chuan bom chu a char le a he bom hi Prince Regent an princess ni na ani nei thil pek ata na a pek ani a rosut manga siam ni in kumsang khat chuanga upa ani to alo ti ta chu vele Mr. Runga po chuan bom chu lo la in a en chianga angai hlu ta hle isoi dik chiani hetiang thing hi a hlute mai a sin alo ti ve a ma se kal khom te chuan an lo oi lo khop mai bom chau chu ni in alang bok si a Jasmine ni chuan bom chu a han honga a chunga chuan South Sea Pal lu em mai hringhal mai hi alo om tel tlat mai le a thartir Prince an a pek lai phe kha chuan zan ani awangin a eng vet vet le ngal night pearl an ti nge atak ani le ni lo fin fia nan light te chuan off chen ta a alo eng ta wa mai chu zet zong Mr. Runga po chuan angai hlu ta kher mai le cheng eng zat ma a hral phal lo thu soin Jasmine ni chu thil hluber thlang chhuaka chuan a puang ta a Bechena po a in ngai tua rau rau chutianga Jasmine in chen adu reng na chan chu anaw somi om dan chim om lutuk awang te
anu ina angai thelo lutuk wangte chu ni in a ring tarum ruma kati laia princess in prince a adu lo em na chan chu chenga chhia hlo hovin prince regent chu miswal tak thisena tui hal me chelom tak swalna nei lo po that pop pop zel anga an soi a hriat wang alo nia a hlo em awangin angai na lo alo ni ma se chu ero chu chingarua man na vek kha alo ni a dot vek alo ni reng si chutia light an ti thim reng lai chuan jasmine ni luchunga crystal lamp in khai chu chenga mi roi te chuan an lo ti chat ta thuta chutia light ala thim reng lai chuan jasmine ni luchunga crystal lamp in khai chu chenga mi roi te chuan an lo ti chat ta thut mai jasmine ni a thi chuan be chena chuan zia lui chu anianga crystal mangkhan ian dynasty a chuan aletli thei a in be sei chu ni in mase be chena zok chu ava in do mana hospital a an shrai ngal piberry po chu alo thengrang khop mai somi le zia lui te chuan jasmine ni wang vekani ti in an lo mo pu le zat api ero chuan anu puyania a chan lovin tunge chan chuanganga beng chheng to su ti in alo chan le tlat thung an soi ang em chuan be chena chu alo na lo hlau jasmine ni apo sonna lama khan aban alo chhun fu pal mai alo ni tun chum chu jasmine ni po a in thiam lo deuh nge tlem chuan apong por ngam to vak lo be chena la chuan akutna chuan lam chuan inbual tir turin alo be sei le zan to a hre hmel em awang chuan keima in ka inbual mayang ma se kor hi chu min phel sak ve tal la alo ti a bual ai chuan ti in le lam hoi chung te chuan a phel sak vel hungai lo om ang taka iza der vela ti in be chenan alo pot na ya jasmine ni ero chuan vain bual vat ro ti in bathroom lama chuan anor lut dai maktak mai in be chena bula a om hnai to hi chuan a hu hang chuan a zial a vek thin ni in a hrebera du lo viau ma se a in thunun thei ngai si lo chumi zan chuan ralo surin kola lo phezor zora jasmine ni chuan a hlau em awangin a bengte hupin chhuata a thutop be chena inbual zo khan lo hmu in alo kwa vata an chanchin an ziana te chu jasmine ni po chuan a chher kwal ta chia mai prince chu angai ang em a swal alo ni lo ti a hreta a chenganin an in hmua a ngonga love bite lo khiau mai chuan amit ala hle a ala fiam zui be chena khan alo siam sak man sham chu ni in jasmine ni po chu alai dewa min she thiam la ka hnai hi ban san le mai ka du ani ti in a hril nge be chena wang em ni engpo ni se company lama letle photila ti in office lama chuan anin zui ho a jasmine ni to swal tur chu chenga chuan alo pui wata chulai tak chu mipa pakhat hian thla alo lak sak char mai be chenan lo kholin inai om si lova ka che tha hlei thei lo ania a bai thla khop mai alo ti a ma se chengan alo auta ka wangin anin bezom ta lo damlo in suina viau e ti lo chuan jasmine ni muturin be chena chu an company a chuan alo kalnula secretary an aleipui chimoi deuh mai kha lo kengin alo pe bok doctorin om ha dam ro ati che kha engei lo wa chwale dok doka ti in jasmine ni chuan alo hawa hetiang chu iti tui tok le kani hi local ro chu chhun ei du nang ti in a kai chuak da ya chenga khan lo hmurengin alung oi lo mel hle khatia rong project jasmine in ani saktak daina chana khan be chena chuan a chan a hlawa wang le a za a hlawa wangin a kian ve mai angin zia lui chu alo in soi le char to a chumi ni chu jasmine ni chunga lom thu soinan be chena chuan a shan pa liawin ama pualin party alo siam sak ani nge chutianga alo in soi thei vel chu jasmine ni po chuan ei vak talova voin chu swal thiam chua ve nge tumta zia lui chuan jasmine main table a hi chuan I thu ve thei lawang o ti in alo in tilal hle a kapuala party hi boss sai ani a ka du na ka thu ve ang chu ibek te hi ilo da lok vel ani mo ti in
zialui bek chu chhuata chuan a paih sak dai iwa sual ve a main table ah hian ka thu dawn tho tiin zialui chu va thut atuma chair chu Jasmine chuan alo pot tawlh zeu chhuatah chuan a thut a hnok mai bechen ate lo lut a hmu ve le lo in lan a der le kwal velin ka kawng hi a tliak aniang min lo pui lok te ka tho theilo alo ti a gar tho chu puitir alo tum tak daya chuan angai lo alo ti le ngal vat bechen main table ah hian thut ve ka tuma innu hian a phal lova alo ti le ngal zai zai I thudu mo ani te chuan thula zialui chu in ti thei deuh chuan thut atuma keini chu dawhkan dangah thumayang tiin bechen na chuan Jasmine ni chu a kai sun ta dai mai si a alom le ta chuang lo Jasmine nang hian min hmuh hlau deuh na inei tlatin ka hria enge mo thup inei ni lo mo tiin chenga ni na an thlalak an lo lak ruk sak kha kal khom ho zong zong le an ma ni po chu tu emo hian alo thon ta veka in ngai zong ang chuan an ngai ta vek mai tu thar la khom tu te po chu rang takin an lo thleng hala Mr. Bechen inupui hian mi padang a kop san che emni thalak hi enge omzia tiin internet lama po alo dar le ngal vek to inin chen do nem engtin nge hmailak don ti vel chu an zo ta lui luya ma se bechen a chuan gar te chu kovin tu thar la khom tu te chu anor chhuah tir ta veka chutiang thil lo ti tu chu chui chhuak ngal tur chuan a hril bawk in lampo boruak alo so sang khop mai nuya ni chuan a fapa chu then ngal vat turin Jasmine ni chu alo vin tuara ani ero chuan ka thiam lo om lo na kan thok dun ve mai ani he thil hi tu emo in min ti hming chhiat atumna ani ka ring ka chui chhuak nge nge yang alo ti ve thung bechen a ero chu anupui lama chuan atang zela api po in thil dik tok lo omani chu a ring ve boka in lama om tam ri ro u alo ti zaya nau pai le vat vas se adu bok nen rem changa alo la ve ani chuti lai in zialui ro chu thamang takin phone lo khoi pa chuan alo thu on dora bechen a alo lang nol thalak chung changa khan a in hnam hnoi ti an lo chui chuak to alo ni a evidence an nei veka wangin zialui po chuan phat buai atum bik lo ni e ka ti veka ni kha nang hi min chu sak wanga ni ani chu omlo sela kanin nei anga fa po kan nei di dia tawng chu ka hlimna ka be se na zong zong min lak sak veka ni alo ti tunge ka nei don che ti nei che ka tiam em ni be chenan alo ti ta ka chuan kan no pan lai in kanin tiam to kha alo ti ta ringota no pan laia kanin lem khwa laia kan fiam thu mai mai ani kha puitling ril ru po kan la put lo kha be chenan alo ti le a iwa swal ve a iti tak tak emo ko lo tia sin ishe swal ani chu min she thiam ro iche dan hi conference ma a ipuan veka nga yang be chena chuan alo ti le mya mai somin lo kholin zialu nangma mo Jasmine ni that tu chu karin angilo ni mi alo ania alo ti ve ta tuna chuan atal boy zo ta vek mai ngai dam dil na video po chu an siam zui ngal chap chungin zialui chuan chenga chu awa hmua ani chuan puidan tur kong khat chia sha to thu alo shil Jasmine ni po ahma anglo takin bechen laka chuan a min tel tela in nei that le mai adu thu bechenan a shil po in a hnial ta lem lo a hmun tur te chu an en dun vela chuti lai in zialui nui in bechen a chwalo khol zialui in ti hlum atuma wangin damdoi ina an shwai thu alo shil zialui chuan ka thei ngil ngai lo che sin ka lo ngak reng chia khanu kha nei that le tumamo mi hmanga yem ni ti in a lo zot o kanu pui ani a ka hmanga yani a hma kha chuan mi thatak ni in ka lo ngai thin chia pula po khan nangman inam thlama sa zoka a potel ve chau che ani ti nizana CCTV footage atangin ka hre naw apai po kha I tha ani ber kha ka ngai ang ilo ni haulo nupui tan khan kalo nei palang che ti hi ka hlau ta khop mai
mu le che pawh hi ka duh tawh lo ani tiin kalsan a tum zia lui chuan lo kwa in min hmangaih ve loem ni voi khat tal pawh min ngai tawh ve ngai loem ni tiin a zawt a hma kha chuan Jasmine hi ka haw thina ka chhung ten min neih tir pawh khan ka duh wanga nei ka ni lo baka nang hian kan pahnih inkarah hian hem thlakin min in then tir phet khai tum thin bawk si a ka lo hre thiam ngai lo ani mahse nang ang lo takin hmeichhe tha tak a ni a ka thinlung a hnet a zawk ani tiin a chhang tahmiah mai zia lui pawh chu tih vak ngaihna hre hek lo a tap ta vak vaka ina ava haw le hnu chuan a ro a dah thatna bawm chu beichenah chuan Jasmine chu a pe a zait pendant a hmuh chuan a naupang lai chu a hre chhuak a mipa naupang a pek kha ngai tuah chhuakin chupa chu beichenah a lo ni reng tia hriat chuan maka ti hle a mahse a in rin lo lai chuan chengah chuan a lo ru bo daih mai tungei nih hi ka hre sa vek tiin amah that tu anih thu chu a in puang ta a a hun hmasa lamah khan thatin mahni leh mahni inkhaihlum ang chuan a lo lan tir ve zaih mai a lo ni ani hi general iana a lo ni a apa kaisa veng tu ber ani mahse prince kha a thi kem awangin khati khan a lo cheta a reilo te a prince pawh princess wei yengi a thi ta ka chuan a kho har lutuk kha a the zui ve ta bawk si a ama kha ro rel tu anga lo om atum wang ani Jasmine ni chan chuang tur chuan beichenah pawh chu a lo thleng ta a zait pendant pawh chu a lo ak hlo anupui chu a chhuah chuan a pek tur thu a soya chuti lai chuan police te pawh chuan lo thleng ve ta zait pendant hmang chuan let leh chu a han tum thina mahse a thei tawh si lo police te chuan an man ta ani beichenah leh Jasmine te pawh chu ropui takin an in nei tha le ta a an in nei present tan chuan Jasmine chuan nau a pai thu chu a hrila beichenah chu a hlim hle an nun hmasa zawka kha chuan thil hria sual awangin in nei hman lovin tikhan an boral dun ta a an pian nun lehna a erawh chuan hun tha pek niin in ngei tak hle in hmangaih takin an cheng dun thei ta ani